ole thuping dikle ril kan ngai thla anga tha kan tiem kan ngai dan te comment lama kan in share don nia ilo chiar tanang pakhat na kan hmangai te ai chuan min hmangai tu te hi kan tan an hlu zo pahni na i thin lung hliam tu chu thei ngil la ini anga pum tu chu buan tlatang che pathum na thu tiam mai su min an ring lo hlau dang che idi thei ngei don ti i hriat chabin thu tiam thinang che alina ilung ngai lain pathian kalama atang lo mi ti in ngai tu ngai su pathian lama katangem ti ngai tu zo gro banga na be se na nei lo mihring chu alabo waralang be se na nei tu ero alarau puyang parukna ihlim le lo min isiam tu pathian thareng la ilungai lain ama au thinang che pasari na idik lo chuan idik lo na pumla ilo dik ani chuan ngoi tlat ro pariat na taima khi wani na bul ani wana mani ti tu thataka ti hi ro puina ani somna hausakna in thian siama re theina ero chuan an hot bo thung chunzom zel tur